Zawhna, I pianthar khan rul inlip nge i nih a, pheng phehlep? Aw, i pianthar khan rul inlip ang nge i nih a, pheng phehlep ang? Hei hi Mizoramah hian thusawi thiam tak tak hian an sawi thin a, kan hre theuh mai tiro. Rul chu a inlih chuanin a fai ve puak a, a tle sur mai a, vun te kha a nung thar ve a. Mahse, a tlatna mual leh a khawsak dan a nungchang, a rilru, a engkim mai, a ei duh zawng, a engkim mai, a mizia zawng zawng kha a la ngai reng. A tur hlauhawm dan pawh la ngai reng. Chuvangin kan pian thar hian rul inlip ang leka kan lan dan tih danglam mai kha tawk lo a ni, an ti thin a ni thusawi thiam te chuan. Chuvangin pheng phehlep ang hi kan ni zawk tur a ni an ti a, pangang chu thingtang a vuan tung mai a, a mi thenkhat tan phei chuan rap awm tak kha a ni a, thing hnah te ei a. Nimahsela, a inbuh chi um a, pheng phehlep ah lo keu ta daih mai a, pheng phehlep a lo nih tawh chuanin a pangang mi zia zawng zawng leh a khawsak dan zawng zawng a kalsan daih a inang tawh lo lutuk a, Pangang chuan thla pawh nei lo a, pheng phelep erawh chuan thla nei a, boruak ah, van boruak ah thlawk lem lem tawh mai a. A len duhna pawh pangpar huan te lo ni ta daih mai a, a ei duh zawng pawh pangpar zu te a lo ni ta a. Chutiang chuan kan inthlak tur a ni an ti. Kan pawm em hei hi? Rul inlip ang kan ni tur a ni lo a, pangang atanga pheng phehlepa a lo chang ang hi kan ni tur a ni, an ti a. Dik pawm hian ka lo pawm ve ngar ngar a ni kei pawhin. Mahse tun hnaiah kan ngaihtuah chiang thin a, Bible te kan chhiar kan chhiar a, ka pawm chiah thei ta lo tlat mai ni. A chhan chu hei hi chu a fairy tale nge ni, eng nge kan tih ang a? Duhthusam ram maw a attractive theih tawp kha ni ringawt mai a, pangang atanga pheng phehlep mawi em em han nih daih mai a kha. Mahse a reality ah hian a tak tak ramah hian chutiang chu kan ni chiah em Kristian te hi? Kan pianthar hian kan pangang zia zawng zawng kha kan thihsan fai thak tak tak em? Pheng phehlep kha kan ni tak tak em? Chu chu Zoram mi piangthar te pawh hian kan phak em? Ah, kan phak lo pawhin thenkhat chuan kan piangthar tak tak lo niang chu kan ti a nih chuan Zoram Kristian te piangthar tak tak lo vek kha kan ni dawn tihna maw lo ni hial si anga a dik thei dawn em ni? Ngun deuhin ngaihtuah ta ila, kei chuan ka hmuh dan thar ta ah chu han ti ila, in awih zawng a ni nge ni lo. Bible ka zir ka zir atanga ka ngaih dan thar ta chu pangang atanga pheng phelep a han chang tawp ni lo hian i chung u nih hi kan kan nih dan zawk ni ta hian ka hre tlat mai nih chu. In awih zawng a ni ang em? Chu chu han sawi zel ta ila, i pianthar khan rul inlip ang nge i nih a, pheng phehlep ang Nge chung u ang maw? Pheng phehlep pian thar dana kha en hmasa ta ila. Hei a screen ah khan in hmu a, pangang a awm a hei heta hi a thing tang ah khanin pangpar kuang ah khanin a bet tung mai a, hlaumi tan chuan rap awm deuh tur kha nia, kha kha pian thar hma angah lo dah ta ila. Thusawi thiam ten an sawi thin a, pianthar hma chuan pangang kha a ni tlat mai a. Tichuanin a han inbuh chi um ta a, kha kha camping lai vel angah khan lo dah ta ila. Camp ah khan a han lut a, tikhanin Esava silhfen te khan a han inthuam ta vel a ni maw? Tikhan Esava silhfen a inthuam khanin a han kal chho vel ta a. Tichuanin A inhlan lai vel kha lo awm leh ta a, khami atanga a rawn inhlan kha chu a rawn chhuak leh kha chu a pui viau a ni, pheng phehlep mawi lutuk a han kem chhuak kha chu a rawn parh ta a. Tichuan a chhuahsan ram khi chu mihring hlui kha lo ni ta a, mihring hlui kha chhuahsan vang vang mai ni maw, buh chi um a hma a awmna kha. Khatiang deuh tak tak khan emi Kan pian thar thin. Pangang leh pheng phelep chu inhlat ta hle mai tiro in anna reng reng kha awm lova, an kal dan pawh inang lova, an thil ei dan pawh inang lova, an zeizia reng reng mai kha a inang lo fai thak mai ni. Amaherawhchu tehkhinna hi chutianga a zawng zawnga a kumkar zawng zawng nena inmil fai thak tur tihna phei chu a ni chuang lova, he tehkhinna hi a dik theih reng reng lohna pakhat awm chu a rawn pian thar a pheng phelep a rawn nih khan than leh zelna tur a nei tawh miah lo. Pheng phelep hi buhchi um atanga a lo chhuak bak hi a thang zel thei tawh lo. A nih tur ang hi a rawn ni full pawp mai ni. Pheng phelep thla tawi deuh, thla rawn chawr thar tih vel hi awm ve lo. Sava te chu hei an thla te rawn chawr a, an thang a, tikhanin an tlat dan te pawh, an hram dan te pawh rawn dang ran dang a. Pheng phelep erawh chu a nih tur ang hi rawn ni full deuh der mai a, tar chiah a hma bak. Than zela chak deuh deuh leh khatianga mawi zual deuh deuhna tur pawh nei tawh lo. Hei hi pianthar dan dik a ni lova. I pianthar dan Bible-a kan hmuh tam ber zawk chu ulawng atanga chung u a rawn insiam dan, process, nen hian a inmil zawk a ni. Metamorphosis hi tehkhin nana kan hmang duh a nih rau rau chuan hei hi a inhmeh ta zawk tlat hian ka hria a. Hei hetia kan han kawh a sena kan han kawh a hi a tui kha a ni ta a. Tichuan a tui chu rawn thang deuh a, embryo an tih maw, a sen a kha rawn kal ta a. Chuta tang chuan ulawng kha hei hnah ah an rawn dir ta, an rawn bet ta a. Chu ulawng chu rawn thang deuh a, a rawn lian telh telh a, nakinah chuan ke te rawn nei tan ta a ni. Hetah a hnuai lama hi, ding lam hnuai lama hi sen a kan kawh hi. Amaherawhchu ke a rawn neih tan fe tawh hnu khanin mei kha la nei ngawh mai ni. A ulawng nihna kha bo fai nghal thak miah lo mai a. Tichuan a rawn thang zel a, a ke te chu a lo chak telh telh a, a bawp ti zawk teh ang, a bawp maw, a bawp pui. A bawp te chu a rawn chak telh telh a, a rawn lian telh telh a, a mei chu lo te hret hret a, a lo tawi hret hret a. Kha kha mihring thil siam thar a lo nih khan, Krista anna a lo than len khan a ze hluia chu lo thi tial tial a, a hneh tam telh telh a, a than zel dan a zirin a mihrinna lampang kha chu a tla tam telh telh a. A a nihna thar Krista anna lamah khan a lian telh telh a ni. Chuan a rawn than zel phei chuan hei bawp mai ni tawh lovin a ke hma lam te pawh a lo awm ta a, chung u kha ang sawt viau tawh a ni. A mei pawh tawi te a ni tawh a, zum te khanin tikhan a awm deuh ngeu a. A thang zel a tichuan a mei chu tlem te a la awm a, mahse amah kha en reng reng pawh khan chung u a nih zawk, ulawng ai chuan chung u a ang tawh zawk daih a ni. A chak leh deuhah chuan chung u dik tak kha lo ni tawh mahse la te deuh a, a lo len chhoh a lo than zel phei chuan i nge ni chung u dik tak kha lo ni ta a. Hemi a lian ber chung u nihna tak hi Krista anna pumhlum famkim ah khan lo dah dawn ta ila chumi goal a chu ka thleng ta ti thei hi kan awm lo. A kawngah hian kan kal mek a ni zawk a. Tichuanin hei hi kan pianthar dan tur, kan than zel dan tur kawng zawk hi a lo ni hian a lang a. Hemi pianthar dan process hi kan man fuh a, kan tuipui hunah chuan Zoram thalai piangthar te nunah hian Krista a rawn lang lian telh telh ang a, kan ramah hian Isua ropuina a lang tam telh telh ang tih hi ka beisei dan a ni. Tichuan Pathian thu atangin kan en anga, Ka naute u, Krista chu nangmahnia siam puitlina a awm hma loh chuan nau veiin ka vei leh che u hi. Galatia bungli chang sawmpakua, hei hi Bible a kan hmu a ni. A tirah kan pianthar ve leh khan kan keimahnia Krista hi siam puitlinin a awm nghal mai thei bik lo a ni. Paul amah meuh pawh khanin Boruak mai hnek lovin mahni leh mahni ka inhnek a, ka taksa ka ti chhel a, tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni, a ti a ni. Chutiang chuan e a nun kha Krista anna kawngah, intlansiakna kawngah hmalam panin a tlan ṭal ṭal kha a ni a. Chutiang bawkin kan pawn lam mihring hi lo awngrawp telh telh mah sela kan chhung lam mihring chu nitin siam thar zelin a awm zawk a ni. Korinth hnih bung 16 ah kan hmu a, kan mihrinna lam kha chu a thi telh telh anga amarawh chu Isua Krista kan anna zia kan chhung lam mihring a kha siam thar zelin aw siam a tirah siam puitlin nghal pawp in awm lo mah sela, siam thar zelin a awm zawk dawn a nih chu. Tin, chu lo pawh kan hmuh leh chu Kolosa bungthum chang sawmah khan chu mihring thar chu hriat famkimna nei turin a siamtu anpui anga siam tharin a awm mek a ni, a ti leh a. Nitin hian kan chhandamna kawngah hian kan taksa, kan rilru, kan thlarau a pum a, Krista ta pumhlum a nih theihna tur hian khawvel chan hi a te telh telh anga kan thlarau a kan than len dan ang zia zelin a siamtu an pui hian siam tharin kan awm zel, kan awm mek. Hmanah khan ka inlan rual khan ka awm nghal vek ni lovin vawiinah pawh hian ka la awm chho mek zel a lo ni zawk a ni tih kha Bible-in min hrilh ta nih chu.